Oh wow wow ha eh kai tluang Kawnga hlawhchham hleih theih miah loh vawiah pawh hei sangha lian pui pahnih ka man Aww hetiang sangha hi hlawhchham a har lutuk. Awle ti lovin le aw kan ti leng a aw le aw vawiin hi an lo sawi rual dual mai lo atangin vawiin hi January ni ah ni riat aw sanghnih 25 a ni a. Ah hei luiah kan kal dawn a ni thian hovin maw ah aw luiah kan kal dawn a ni hei bike a inchhawp rup mai a pahnih a inhung dul mai aw vawiah khi kei pawh super bike nen ka kal dawn a ni hei super bike ka chhuan vawr ve em em thin a ni a hei ka super bike a ni ka super bike. Super splendor ngawt a nih hi aw super bike a nih ve tlat umm hei kan kal dawn vel mek a kan thian thenkhat te kan la inghak mek a kan chhuak tep a ni aw a hmun kan kalna tur hmun hi varhva a ni a umm varhva lui hi keini khaw chheh velah chuan kan lui neih len ve deuh ber a ni. Aw le helai phei hi kan khawram talh tum tlang dung kan ti a kawng hi a ngil phei ve a zur mai amaherawh chu hei kawng ba hi a hnim deuh hlek avang hian ahh a lang thui thei vak lo va kawng ba hi hnim ang reng khawp mai a chuvangin kan tlan chak lo vang a hei speed meter ah phei chuan khu sawm pawh kawk tling lo reng a ni sawm pawh a tling lo kan tlan kan tlan chak lo khawp mai. Aw chuan saw eh ka bike ka bike hi super bike a ni a super bike super splendor a ni aw hei hi 29 pakua ami kan neih kha aw eh hun rei tak chhung ka lo vah vaih pui ve tawh kha a ni he bike hi aw fehna ah nen khawi khawi ilo kalna ah ka lo hawl chhuak nasa ve em em a ni. Volleyball tournament te kan khel a chutiang fahranah chuanin chuan kan lui kalna tur hi kan thleng tep tawh a tun atanga minute 15 velah chuan kan thlen tawh mai ka ring a ni varva. Kan hnung lampang saw aw kan hnung lampang te sawn ti lang lawk a nia aw ni. Aw hei kawngpui atangin kan peng thla a tunah kan ehh link road a ni a varva kan kalna tur lui varva lui pawh thla tur hianin umm kawng ehh kawngah pen thlak a ngai a chuan kan kalna tur lui varva lui hi ehh varva lui hian tui chang a fin a tui chang hian tlawng a fin an tiin ka hria chutiang vel deuh nuaih chu a ni aw varva lui hian tui chang a fin a tui chang chuanin. Tlawng a fin leh an ti a ni. Aw kan kalna tur kan kalna tur lui hi varva lui a ni a. Thenkhat tan chuan lui pawh ni pha chiah lo mai thei te han ti vel hi langin aw hei kan tlan thla dawn a ni a. Kawng hi awi thla ve ang reng a helai hi a ni a. Kan tlan thla rak kan tlan thla rak rak dawn a ni a. Hmain khiang zawl kan ti a khilai ramah khianin lo kan nei thin a. Aw khilai vel khi a ni em aw. A ni phah aw tah chuan helai hi kan kalna thin a ni a kan hma 20 22 hnih thum bawr velah khan lo kan nei thin a kan feh nasa thin a ni helai kawngah hian maw aw umm a chhuk thla ve tang tang khawp mai helai thla te hi bike brake te pawh i awm ve duh khawp mai ka tehkhin ber chu helai thla hi chu keimahni veng ah Salem veng pan thlakna. Ang vel ai ah Salem veng hman thlakna ai kha chuan a la awi lo deuh zawk. Salem veng hman thlakna veng hnuai kawng chhuk kha chu chhuk em em a aw mahse helai chu hei black top te a ni ve lo thung a. Kan thleng thla tep a ni Varvalui. An bengchheng ngang mai. Awle hei a a hmun kan thleng chu ni mai a eh hei bike ka in dah. Henglai hian kan inhung a, helai hi kan lei let tia kan sawi theih tur ang chu ni ve a, ka pu ka pa pa atanga eh kan lei let ve a ni a, helai hianin kan siam ve thin a ni, amaherawhchu chu eh tun hnai kum velai chuan kan siam lutuk tawh lo a, ka papuia te ka pa u te hianin an siam thin a, hei hi mithlam pawh hi ka papuia sak ka pa u sak a ni a tunah hian hetah hian kan chawl a ni. Umm chuan khi khi lamah khianin aw khi lai tuna ka kawh zawn vel tak khi aw lai vel tak khi khiang zawl a ni a khimi mual let liam khi sanghnih 22 leh ahh aw sanghnih 21 leh sanghnih 22 velah khan eh lo ah kan nei thin a khimi let liam lampangah khianin buh hmun kan nei a a cham dup mai a kan in zau au a a nuam khawp mai a umm tunah hian. Dar 12 leh minute thum a niin ka hria a sana ka en chuang miah lo a a ni vel ang ka ring hei thlam atang kan chhuak ta saw lai saw thlam kha a ni a kan chhuak phei a chuan umm hei kan hmuh tir ve reng reng che ung a helai hi talh tum lui kan ti a talh tum lui aw hei hi a lian lo a hei pawh hi amaherawhchu hei a te lai deuh a ni ve hrim hrim bawk a. A thianghlim em em a ni helai tui luang te hi maw zo tui thiang te zo tui thiang te luang dem dem rawh tuipui fawn vel panin tiang deuh khan a tui hi hei fim kak mai a heng te hi umm ka lo awh thin a chu khawpui Aizawl khawtui tlan atan te hian ka awt thin khawp mai hetiang chi te hi maw te han ti ve khang lang ilangin eh Aizawl khawpui vela kan in atan leh kan ei in atan khan a thianghlim lutuk dawn a umm. Ah, awle ti lovin Leo kan kal kan kal phei dawn a ni. Kal tum lui zia ka sawi zawh tak chiah kha kan kal kan dawn a hei kan lui kan kan a ni tuipui sen tuipui sen kan kan a keimah hi eh tunge kha Joshua Joshua ang ah khan mi an ngai ula in teh khin sang reng um chuan helamah hian kan kal dawn a aw hei kan kalna tur lam a nih hi um hei hi Dingpuia a ni a ani hi volleyball thiam em em mai a ni a Tuichang ral best spiker a thlan tawh hnu a ni aw hei hi ka unaupa ka mawlpui thin Sawmtea a ni aw Bentea umm Reuben a ni a kan thenawm pa chhungtea aw a hei ani pawh hi volleyball thiam lutuk mai a ni hei Jonathan a ani pawh hi volleyball thiam kan setter thin a ni umm hmar chu khel lo rei ve deuh tawh a ni pawh hi umm awle. Kan kal zel ang. Hei eh lui kal hi keimah rawt deuh reuh a nia ih mahnia Aizawl ka awm laiin a hu a hu ho in kan thian ho kha thenkhat khan lo kal tawh tho a hemi var va luiah tho hian chu chu ka chak ve khawp mai a lui kal hi. Ka tui ve a, a nuam hi ka ti ve thin hrim hrim a, chu chu keiman ka rawn haw chhoh laiin ka hman ni ah kal ve kal ho leh ang u ka tia ka rawt a chuan hei vawiin ni ah hun an insiam a, ka lawm hle mai kan kan vai ah thian ho zawng zawng phei chu kan kim vek chuang lo amaherawhchu a hman leh thei thei te kan kal ho a ni. Tunah pawh khan ih a then lo kal hmasa tawh an awm a sawtah kan hmaah tuna rawn lang te bakah khan umm an kal zel ang e eh khai ram te pawh ka lo kal khat ve deuh ta a thla hnih thla thum vel lo kal lo ve ta hei a fit loh ve theih khawp mai ram inkal fit deuh te pawh ka ngai leh tawh a ni aw helaiah hian eh pu hnema kai kan ti a helai hi. Pu Hnema kai tih a hming an phuah mai a, an phuah chhan vel tak kha chu ka chhui zau vak hman bik lo a, ka hre vak ka hre chiah bik lo ka la naupang a maw. Helaiah hian a hnuaiah hian li thuk ve ang reng deuh mai a awm a, mihring kan pil ve tep a khawlaiah khuan maw ni lian deuh phei chu ni lem lo sangha te pawh an leng ve ziai ziai in ka hria. Helai lei hi hei pipe leh mau hmanga dawh a ni a, tlak chuanin. Tla bur kan tla bur a ni mai kan en chiang thin khulai khu eee khai ah sangha leng an va awm lo ve eh khulai khu ka hmu e a bo daih a. Aw hei tam tak chuan tumbu pikul te hi in ei nasa in ka ring a Aizawl lamah te Lunglei a ni emaw Champhai Serchhip Khawiah pawh ni se tumbu pikul ang chi te khan zuar nasa thin a khi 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 tumbu chu a ni aw tlem in han aw han zoom deuh la khi khi tumbu A rah lai ngei la hmu lo te pawhin awm ka ring a, chu chu kan han ti lang lawk mai mai a ni. Chuan hei thingtlang lampang chuan kan hre chiang viau tho mai thei a, khawpui lampang mite tam tak hianin hmun phiah aw hmun phiah te saw a kung a awm lai ngei saw la hmu loin awm ka ring a ni. Kan cake chhin ange hetlamah hian aw. Reng si ah hei hi mai hmun phiah chu chuan hei hi hei tak chu hei a kuang a tawi deuh a eh ti hianin kan tawn khawm a chuan ih tam tak kha kuang kuang engzat vel nge kuang sawmli sawmnga te kha ti hian hmun khatah kan tawn khawm a chu chu hruiin ti hian hei hi kan han tawn te hian kan han vial vel ta a chu chu a lo ro a kha kha tian a lo kum vek ta thin a ni a ro hnuah khan maw chu chu tian hmun kha kan phiat ta mai thin a ni chu chu a awmzia a ni awle a lui sa lampangah kan beidawng deuh hlek a hei kan lui kalna hi varva hi a lui hi a da ve deuh hlek tawh a chuvangin tumbu kan khawrh leh phawt mai nge pawh ni se tumbu ah hian hlawhchham a har deuh hlek a maw chuvangin Ah, tha nal nal khawp mai. Bumtu. Tumbu kher chu pro ve chu. Oh wow wow. Ha. Eh kai kuang. Ti kai kuang ti ka hmuh luhna rei ta khawp mai kai kuang hrawl. Nge tinge ti kha kai kuang pui pawh ni chiah lo. Aw nakinah kan han chhum anga a sen chak dawn a ni hang tui ngawt ang le ah kap ve ngei e aw awle awle lui kal tur leh la kal leh zel tur leh la kal mek te leh la kal leh tur te tana aw thurawn tha deuh ka pek duh cheu chu lui in kal reng reng in Hlawhchham har deuh dan ka hrilh chu ang chiang a, hlawhchham hleih theih miah loh. Vawiinah pawh hei sangha lian pui pahnih ka man. Aww hetiang sangha hi hlawhchham a har lutuk. Aw lui an kal chuan i ah lui kam velah hianin changel a awm a tam tlangpui a chu chu changel ah chuan tumbu tumbu hi lo tam tlangpui a ni chuvangin tumbu hi khawrh phawt mai ula maw a hlawhchham tak tak theih loh reng reng aw chu chu kan sawi ve lawk a ni chu hei kan helai li hi kan thliar dawn a ni aw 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 kan thliar dawn a kan paih kang dawn a chulai sawn saw thian te ho hian tak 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 a va ti ve ang e hei kekawr bul te ka lo ha ka lo ha a. Umm ti lo angin ah tiang ka tih lohna hi rei tawh a ka za tawh a ni ti mah hi maw haw hei hi pu vaia kan ti a amah hi aw kan tihna chhan chu hmel hi a nula inhriat mai ka ring a ani hi ka pate fapa a ni a ka cousin cousin a ni kan ti ve dawn chiang e ei Awle ale ale hei kan thlir a umm kan paikang vel a ni khilai li kha khilai li khi maw chuan khi khilai khi kan thian te an in dai huh nasa lutuk a an in ai vel mek a mei te chuanin kan chhuk thla leh dawn a ni khu lamah khuan tunah hian dar hnih leh ah minute 22 vel niang chawhnu dar hnih leh minute 22 vel angah ka ngai a ni awm dan tang khian ah khi lamah khian ni khi awm aw chuanin kan chhuk thlang a hei chaw pawh kan lei lo a chhun chaw lunch break kan la nei lo a ni chuan a vawt khawp mai ke pawh hi ka kawr te hi huh hnu mai helai te ka kekawr bul te hi huh a. Chuan kan chhuk thla dawn a khu khu lamah khawn kan chhuk thlang a thlamah khan chin a kan chawlhna ah khan eh chawi kan tum a chuan chawi khumah chuan kan haw tawh mai dawn a ni haw tlai lutuk pawh kalkawnga vawt thin a Aizawl lampang aiin hei Bawktlang lampang boruak chu tlem in a vawt deuh a chuvangin haw tlai vak chi a ni lo va ni umm kan chhuk thla bek bek nge kan chhuk aw. A khawk rawk vei lem lo va Amaherawhchu chu hei tuiah hian phone thlauh te a hlauhawm a chuvangin ti reng lo mai ang umm aw e hei chhe te chu kan man ve a ni sangha leh kaikuang tlem a zawng umm eee ram vachal ka ram vachal ka tel na na chuanin lui vachal eee lang kim deuh thei se a hai deuh thei em le eh hei pawh hi kaikuang a ni maw eh aw sangha pawh a awm tho eh aw a lo awm hle mai hei kan hlawh kan hlawhtling thawk a ni. Kan han chhum dawn a ni tunah hian dar dar thum leh aw hnih leh nga ruk maw aw hnih leh nga ruk a ni mek a ni lawk aw a tui hnai khawp awle ti lovin hei heng hi mau a ni a hetia thil in nan tana kan han siam chiah hianin Mau thei a lo ni ta a ni. Aw, M A U The I a ni. M A U The I Mau thei. Ka kan ti hi hmanlai aw hmanlai pi leh pu tena an an no ve ti mai ang maw? A ti an hman thin kan hei vawiinah pawh no te kan lo ken mai lo vangin mau thei kan han siam chawp nawk nawk a. Hei hianin Kan sangha tui leh kaikuang tui te kan in ei in dawn a ni. Aw khu lai khu a awm a, kan sangha ei tur leh kaikuang a tui te khu khu tui hnai sawr sawr asin. Khawi le. Aw. Ka ka lo tur. Mau mau thei hei hi la hre ngai lo tam tak in awm ka ring. Chuan hemi ka sawi zarah chuanin hei luiah kan kal ta umm. Sangha te kaikuang te kan lo man ta khatiang kan dahna kha eng pawh hmang ila mau pawh hmang ila ah puan pawh hmang ila ipte pawh hmang ila khami kan dahna kha thei an ti thin a ni T H A I thei ni lovin thei aw tichuan hei pawh hi mau thei thil inna atana kan hman dawn avangin mau thei mau thei a nih chu aw le chaw an ei dawn a ni awle tunah khan chaw an ei kham ta a dar thum leh minute sawmnga panga a ni a umm vawiina kal zawng zawng te hi ngaw kan tilang kual kawng hei hi zamuanga kan thenawm pa a ni a ka kit ni bawk a hei pu vaia aw valpuia a ni a hei chhungte a leh binte-a te. Aw a ni helai mi hi val a a ni bawk a hei hi Zitea Rotea aw a eng tha nia mah hi chuan aw hei lu bawk a dingpui a aw chuan hei tah hetah a din a umm aw puipa deuh ber a ni ni hi chuan hei hi Nathana Jonathana aw pakhat lo mem aw Sawmtea aw eh pu hnem a khawnge eh eh hei hi Tetea aw amah hi pu hnem kan ti thin umm ti kha zawng kha ni se ipte pui khat Awle hei tak tak kan haw chho tawh dawn a eh kan rinai kan haw hma kan haw hma vak lo tlai vak lo bawk a ni chuan haw veleh hian infiam te kan la tum a chuvangin kan haw vat ange in zavaiin ah bye bye leh vek phawt ule.